khaile Geronimo crime video thar lo chuak le ta ama sain kan merchandise kha kanan soilang le lokange hey a then chuan chung kwa ten an lea anin me bon turu khop mai chawe du tan description a hian a link oma tin mania cha thiam lo tan phone number kan tala na hian WhatsApp manga biak thei reng kan ni e he video hi entertainment le educational purpose ta na ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom ani e rel tlan pur changa apia phul le thing mun hring dup mai kara in te takte te loading pho chin te thlir chungin abulangoi rengading a thian pa Sherlock Holmes nena Dr. Watson chuan khopui cheble chhum jing kar changa chuak thoveng ta ti hriat takhian a thiang moi hle mai tiro an ti hluaya ma se be sel ulutukin Sherlock Holmes chuan Watson mani thiam na le thlir na tlanga chang chawa engkim kan thlir tamai thini ke niang rilrukal khatlutuk to te van ni na takani o masin a hanti deuh dua nang chuan in lo lang pho te I thira a moina hian ati lim viau che ni mai thei ma se ke chuan heng mun re dan tur le inain hlathlom ziate heng mun ai chuan poi khoina rap thlak taka chang poin man cholovin a biru reng thei doni ti velte bakin karil ru zulwa thei mi lovamole ati tadaya asoyang deuh hian Atlantic tuifin ria ta khomwal in kholut tuipui kam hun moi le nuaman soi Cape Cod teme upoi poi khoina in acho boy hle lai alom ve to tlat mai hemi Cape Cod anti huam chungom province town hi munral muang le nuama soi thina nia kum sangkha zako somnga chowa khachuan longchol na mun lun le sangaman tu te tan po mun poimo ani thin abikin ni puya phechuan khwalzin le zin khothong ten an tlo na sachin le a ami cheng te izon na pui ber po sangaman nin mishing cheng po chuti takin an tam lem lo anin shedeu thuma veng le lam to pa mei zial zugru du po inu ka shildon lo ti thei to kom zelang khania tu fa nge ti thlengin anin sheton deu vek ani kum sangka zakwa somruk chunula ma chuan chu khonuam tak chu hippie culture an ti mai chuan alu chil na sa lea chu tiang nun dan thar tui pui tu te chuan a hun lai mishing khosak dan pa ngai chu pen sanin danglam takin an khosa thina anin cheina po danglama taksa ziaran le mak taka in cheite anwar hle zalen nan da thupuin thunun na an ngai theilova mani duang anga khosak no mantia atlang puin chalai lama atlana le zual chungmi te tan chuan sangamana eizong nun mol mang te mani eizon na bak ngai ven lutuk lem lo te chen khom na mun chu pial ral hi ni ringot maya an mani sel man lo le ka mishing an chulmol mol na mun chu an tan mun no mani mio wangin mun sang chang poin an pan khom na saviau rengani kumsom pariat mi Sydney mun zoni chu tiang mi te zinga mi chu nia mi ze zau hal mai vmm nei lo abula khosak nuamang reng tak hin rewa a mela thain asam seizan mai te chu ain me hle ma se kumsang kan zakwa somruk pariat me thla tangin chunu chu a chanchin hriat zui turom mielovin abo mia mai le hundangang chuni se na sataka zon tur chiania a mai ro chu heti layan khotlang din mun le thalai te suk thlek thlirin chung te hriat lovarol bo mai mani du dan dal na le midang ngai poimo lo na lian tak kara chuan tu te monena mani du thuakal bo ta ni theina lai om tlat maya ama po chu tiang hippie culture in a chian ne em zinga mi lo ni ve kher bok nen mi bo dang an zonang chuan ani chu an beng or ve ta lo deu ati theyo me ma se ani chu province town mi bo top na ani ta hau lo maya anu thariata Providence Rhode Island atanga province town a chol mangazin mi pani Patricia Walsile Marianne Way Soki de chu chin hriat lovin an bo vele tatlat mai an ho hun turanin soya pon ho tak lo wangle an na thona lama pon mel mu turom lo zela wangin an chungte mangang chuan police an report ta top mai ani
police te chuan ma ni han te hoi bo mai chien niam ti ten an zot chianga an chung te chuan chu tiang an ni lo thu soin an kon fi viau mai amma bo Sydney kha chu tu te monen an jin bo emo mundang anin beng bel tai mo niang ti ngai dan te polom thea ma sen ni pani chu pa ngai tak nin Pitishe pei chu zirtir tu na thok lai ani nge ngea chu tianga mu mal lo takabi bo mai tur chien ni tlat lo tin chu te an chan chin po tu ma shet tir lova ma ni du thua kal bo top ang chi pei chu an tirin om lo le zuala chu wang chuan an mi bo report don chu ngoi bo pui chi zia zang ani talo ani ti chuan nu chui tu ten an chinan ngai ven ngala mi sang sang an kom kwala chung zinga mi nga ma zat chuan an hmu nun ber chuan chu mi khwa mi pakhat Tony Costa an ti nen an pathumin an hmu thu an lo se ni nu chui tu lama tangin chung me che pani zong chuak tur le an case bo zui tur chuan detective Bernie Flynn le state trooper Tom Ganari terwat an nia ti chuan an bo lai an thlen na hotel a chuan kalin an chinan han ngai ven ngala chuta an thlen lai vel chuan an mani nen an hmu nun Tony Costa po chu lo thleng vele chia tian va hre chuak ta chu tiang an nu chuina lama pianga lo lan ve tak zela chuan chu pa Anton Tony Costa ti chu ngai ven lo thei poni talova ti chuan a chan chin chu chigle zualin an zir chhota ani province town khwa cheng ve thonin kumsom ni palimi chau alania ami zia chuan chu tia poi lian tham khoi tur hanrin lel chan tur om shan lo anau pan lai tanga mi ze zoi oi deu mai rol pol lutuk lovania chen ko mai chuan ma ni khosak mel nuam ti chi ani ma zo athil chin pakhat ama hre chiang in ti ten an soi deu zel chu ram savun lia adam lai ang takan no puarle taxidermy an ti mai hi atui pui ema ram noi kong pia te kalin lir theive wakin chi lumram sarwang ala khoma chungte chu no puarin asoi satavel thin ani tin nung cha te naw deu theleyang chi dei an ko chung phoran no puar turin ave ngat thin bok ti te an hre chuak buka chu tiang chu Tualthah Hmang serial killer ho zinga common le tian hre ta wangin an benga verle zual ani hetinga mi bon zon lai hian Costa ya nu pui nen an chen lai nia anu pui nena afa te chom na pek tur pek lo wangin zel polo tang ve zak nge ni ai zon na ber chu thing mystery nia athiamin in same khovin an chang ve thap thina ni ome chu tia nu chui tu ten an mi bo te thlen na hotel an ven lai chuan Costa chu lo chuak ve dai toa tin khuwa tang point alo zin chuak dai ti te an shele ta zela chu wang chuan aman rin hlel na po azwal zel lo thei talo ti chuan thu nei tu sang lama tanga phalnan donangin a thlen na room chung chu anan endik ta top maya ti chuan le thil poimo heavy u chuak an mu chuak ta rup mai almaira pakhat chunga hian mishing phuarna na thafashan mai shri shwalinga mo zathi alo kol rui maya tin chu mai la ni lo cheu chung shri shwal chen khada chuan ti sen niom tak thil sen deu hi akai nual mai boka chu wang chuan Costa chu arin hlelom dan a super maximum ultra pro number 1 chiang ta ani ti chuan Costa chuan an rilru le ngai tuana zong a lua chhota tuna khoya nge omang mieng zat nge ru bo to engtika nge chet liang ti zong chu an ngai to lo thei talova chu ta le chu tenga nuan chui mol lai chuan an be se lo lam dai atangin thu thar an shezui tatlat mai an khobul lokom churo khothan mual konga an mi bo pakhat jok petishe kar chu abo ni la khan an lo mu thu an ron seni chu kho chu khotero ten ya wangin ami cheng te po anin hre chiang hlea chu wang chuan mi khwal mel deuh le lir thei dang lam deuh te chu an lo chin chia big lo theilova chumi ni lo mutu po chuan a number te chin chein ruka niam ti te po lir thei bo record lama lo zong nge ya ma se bo thu report om lo wangin alo ngai ven zui ta lem lova tu te mo
mi khwal vei wak pa ngaya alo ngai satlia ve mai ani chun report don bozi chuan nu chui tu te po an thok phei ve ngala ma se a motor chu mu tur lom le to hau lo mai an mi bo chan chin po eng ma she zui turom chuang lo boka tin an motor an mu dan te a bo thu report om lo dana te le anei tu te chan chin po she da ni lo dana te chuan thil dik lo enge motak chuam ngei ti chiang le ta hlea chuta chu kar lo mutu mi sang ten kom kol na changin mingron lang sar fal nal pakhatalom le boka chumi chu tu dang ni lovin anrin hlel ngai toni costa bokha ani mi nga mazatin chu kar chu ro khwa chuana khal kol nin an la soi thea tin chu khwa workshop pakhata a motor churong ka thatir don ta se eng zat nge nga yang ti te lo zot bokani ome motor rong ka thar shim shimi solani hau lova a mai ro chu thu buai enge moarin le lion ni chuan anrin helom zual duem ema an ta ni lovin midang motor te lo ni ngat phei chuan nu thup tum na ni du thin hle ti po an ton sheta changin an lo she to bok ani heti la hian toni hian zuin na sain dam doi te po a khoi ve hial nin ama sha cheng tu de chuan an soya chuti rol chuan a hun lai thalai ho hi pis nu nanga du na lam leo kol mai chiang chu nin an shele chia silo fing ve tak a rui lo lai phei chuan van tlang chung lamani em lo poin mi pakhat ve tak chu nin an shia tin palulul ve tak midang nena hanin nial fiam chang poin ati laklo chuan tlom mai theilo midang ngai dan pum mai harasat chiang hi ani ve ni ome heng mi nial zut shat in ti fing bon turulu tu kho hi nelan harnek maya chuwang tak chuan costa po hian ngai na tu nei tam vaklova thian po chute takin a kom zau lem lo nin an soibok ani chuti rol chuan a mela chelem lova a hoi her le au phoi tangtein a fin mel reu phian boka tin a hnil shat dan de chu nula than khatan chuan alo what man view ani mai thei alak veinek maya tin ani po alo chang le tur tok velin a ngal ve view thoni ome vai khat po an na thona bula hian nula pakhat hi lo kal fo maya ani to ni po chuan lo mu mai big hau lo maya en dan chu atima ama ta deuh nia chu nulai na lo ngai lai mek chuan costa chuan chu ta na thona pa hne na chuan chu nula chu tunge ni ti te han zo tur mai maya ama roi tu pa chuan a fanu ni thule nai hlek lo tura du thuin alo chang mi maya anin mak pa zui lo chiang viau ani nu chui tu te chuan mi bozon na chuan chun zom renga province town le an motoran muna chu ro kho chevel ram hnoya chuan park rangers an ti tele Tualthah police le state police tenen changtlang in mi bozon na chu thei topin an thok mup renga chu tiang an zon nalama chuan an ho tu pa ganeria chuan kong sira hian thil pa ngai lo deuh hi a mutatlat mai chu ro kho thlan mol pia deuh ram hnuai kong pui ana tanga fit som vel hla hian mun pakhat lo khwar big deuh hi a zu mua na thel le nginga moina khu wangin chuti main alang chiang theilo ani chulai chu ruang han phum theina mai turanga lana wangin an high risk ta top maya thuk lutuk lova hian bek hring pakhat hi an high chuak ta hlol maya chuta le chumi hnuai le a chuan mei che tak sabung sang chan som cheto tak hi an high chuak ta nol mai ruang chu mun riat la ya chan darania chuta arap thak na bel cha turin a ser borvel chu lo om hau lo maya hen mi sual zon lai a che dang dain an rong thokat hle ti a chiang viau ani ti chuan arangin ruang chu anan endik ngal zung sunga ma se a ma thlariat kalta bo Sydney emo tuna an zon mek petishe le meri te ruang ni lo tian fin fia ta thlat mai chu ti ni chuan chu ruang nu chia tu chuan mi zon lai tho chu ni theya alo ni lo ni poin Tualthah na rap thak tak danga thleng ti na nia han lom chiam na tura wang khop mai ti chuan ruang char chu tunge ni theyang tian an dap ngal chara province town khwa cheng tho kum som pakomi Susan Periani ti an she theita
chu nun mun nun ber chu thlanga kal ta dai alo ni to a chu mi nu chuan a chanchin hriat zui turam lovin alo bo dai to ni nu chui tu re chuan chu nu sul nu te chu anan chui chiang le zuala abo mavel chuan an mirin lel toni costa nen bok chuan an lo in zui vereng ti te an hriat bel le tatlat maya tuna china mi bo an hriat thei Patricia le Mary te thian dun ba ka Suzanne te chunga poi khoi tu chu toni costa ngei chuan ni arinom mai po ni lovin a pom thei deuh tho to ani chutia an rin hlel na san chho mek lai chuan mak tak main an mirin hlel ber tonia chu zon ha po ngai lo hian aron lang hlol maya amain seidan chuan Patricia le Mary te bo thu an ring hlel tien hriat awangin thil sei fia lo lo thatia zon chua po ngai lovin ama thuin ron let nin ain seni ti chuan aduang ngei chuan thuan an zot ta ma se ain sei fel fai angain a fel fai lo tariau mai athil se chuan in kalle in murem chau lo thilom tanual maya Costa chuan Patricia le Mary te nen chuan anin mu ngei thule pakhat zok chuan Montreal nau ti tlaka tum thu te soin chu tiang ani wang chuan an kar po pekani thu te a soyani ma se anan zot chiang le zuala engma chen nuwa chuan kar chu a leya ani thu a soi le ta thunga chu tiang chuan a thu soi dang po a thlak deuh chen maya rin hlel menameng sa nu chui tu tan chuan han rin hlel lo phalchi ni lo ve boka in soi fia tum na sat po le an rin hlel na zual ting tamai ani ti chuan a chan chin chu anan zir chiang zela he pa toni Costa I high school a zirlain province town an chung koina run pem luta chu khwa cheng tamber chuan an shedeu furtong ti turania chu ti rol chuan thian bul fuk le mel shet nai vai tak ti han soi thei chu anga lo hle thung apai long sipai atang thina nia van doi thlak deuh main an thona lama tuya atla hlumpal hlawani ome Toni Costa hi a seilin na ber chu Boston khopuyania soitong khan province town a hian atlei rol nuaron pem lu chawan ni a chan chin chik takan an chui chuan Boston an lai po hian alo chebon vio toni oma mei chialomin anina po shwai lut ngam hle to chung in leng te chu luk hamin alo huplum der vel thin ti te nu chui tu re chuan an shele ta zela heti hun lai hian atak takin Tualthah chialo ma se minun na lak chu aril ruwa lian hle to nia angai thei ani vai khat po a thian nu nen an om lain anu chuan thenoma kal san loka ina wa thlen le chuan a thian nu chu lo phuar hlom reng to ni ome vai khat le po an thenoma tlei rol kum som palimi ruma alo lut rupeka atlan chelain man nge ngea chuta chu tlei rol chu a ma kum ni kal ta khan phuar hlomin a thom no te phel sak vek tein puanga ma se chu arem ti na thlapa tiangin ain soi ve thung ani hetinga meche om nem zok le chaklo zok phuar hlom le kuthlakang chi atlang puin midang chunga thu nei tu ni chakna midang ngai sak chakna lan chuadan masani thina Costa case an chui tu te po hian a ma da ya lo che to dan te chu pui thu na thilemo nom ti wang shim mo Tualthah thin ronga kai dai to nin an ngaya province town lama an run pem chan ber po anun dan thalowa wang chuan Boston laman thenom khoveng ten an ngai na lova mi laka tlak tlum lo tak ema wangin a chung ten an pem pui top mai niin an chanchin hre chiang de te chuan an seni Toni Costa I high school chua san don kuma kum som pariat mi nia chuti chung chuan ama aya kum lianau pang kum som pathum mi hi ngai zonga kum som paliatlin kuma nupuitan anei zui ta nge ani chu te chu ami je dik lo ti lan na nu chui tu re chuan an ngaya rol thar kum som pariat mi chuan chu tiang mei chenau pang lu tuk chu du tokin atun noya da thei don ti chianga chu tiang chuan a kum bi thlia te an zir chian na midang chunga thu nei tu ni chak na zia chu halang chho shet nia nu chui tu re chuan an hriani tin a thian kom thin ten an chik chuan ama ya no pang hlir kom thin tian shele tabuka tuna an zui lai mek po hian ani chu kum som ni palimi nin
a thian kom te chu kumsom ni chunglaman om lo shimani chu po chuan an rin dan chu a thlop tha hlein an hria toni chuan mi chungom le midang thunun chu nuama ti ema wangin a thu thua da theilo te chu kom peilova chu wang tak chuan a rual pui ho zinga tui tlalova ni an ringa a thu ngai chang thei tur ama ai nau pang ho bulom chu nuama ti zokani an ring ani tin province town tleirol ho a thu hnuaya da theina chan turo mang thilrem chang deuh mai an hriat bel le ta zela an huan zau deuh maya hian mariwa na lo ching dul maya heti lai hian chuti takin bi zuki an langai sual lem lova a du piangin zalen devin an zumai thin ani chu a thil hlu tak mang chuan tleirol ngai tuana petoi ve tak tak te chu a hip khoma ti chuan agan za zu du local khom te chu akit number 1 te vekan lo ni ta an tlon ron lui to mai ani tin ta hian thil poimo deuh lo lang le ta chu amariwa na huan siam chu mibo pakhat petishe karan hmuna churo kho thlan mol bul loka om alo ni le zela tin su zen ruangan charna po kha abulram hnoya hian ani nge a chu tiang zel chuan thilom dan chu an chuya a to paloin zom khom le vek zela mizo upatong kam takin tonia chala chuan phunga top le nge thin ani until shet chin chang ringot po chuan toni costa lo churin hlel tur danganom tolwa ma sian case sui lai an victim pani petishe le meri te berchu an chin an la thei tlat lo maya ruk bawan ni ti fianaum lo baka than ni tiemo an chunga poi khoina thleng nge ye han ti chan tur poin fin fiana eng ma lo om thei tlat lo chuwang chuan ring hlel te ma se toni po chu hren ngot theni lova ma se an rin hlel berani mio wangin ama en thla zuir tur anin siam taringot mayani amai ro chu tia toni an zui ru kareng lai chuan thilmak devalo thlengtlat mai petishe le merite bo changa chol ka rukna chuan tonia ta tur thir shui hi aron thleng hlol maya chuda chuan he thu hi aloin ziak ani roman lok ang khan hei kan ngak chea eng thil nge thleng boina omem ni tumlok ang in New York a chuan kan lo ngak ang che chakai phone Macedonia ti hi lo in ziaka aron thon tu te chu tu dang ni lovin an mi bo zon lai mek petishe le meri te nge mai chu an lo ni tlat mai chu ti ni chuan an mi bo pani te chu an la dam ti na ani mel ta viau maya Montreal lama chuan an mani du thu nge in an lo vakal nge nin alang ta chu ti ni chuan toni costa an rin hlel na le ama man tuma tha le zung an sen zong po kha eng ma lo mai lo ni don ta ani amai ro chu nu chui tu de chu ti mai in anin hlan thei tlat lo an mi ve lai hi mi ani leng ani lo tian hriat to wangin a thanga in o palan hlau hlea ti chuan chung thir hrui chung chang chu fin fiana fia fai fek fok nen du ta ani toni hena chuan chung mei chia te chu an ladam tak tak ani chuan arang theng berin police ron betur hriat tir turin an han tia ma se alo du big chak lo mai min biak tir pho chuan engma soi theile hanrin lel zuina tur che kan nei don lova nang poi zale nanga kan case po felani mai ti anan thlem ngel poin a hnial ve tlat maya chu chuan anrin lel na chu adik nge ti anem ngetan ngai ta mia mayani loladam tak tak ni ta se aman zar boilo na tur le a filim na tur ani don pho chuan hanin biak tir te mai chu hardon lo te lul nen adu tlat lo mai chu amak viawa kong le lama chuan amak mia lo theibok biak turanom tolo ti na ni thei tlat ani chutia amma nu chui tu te mita fuk chup lai petishe de thian dun hne na changa thir shui dong anga in soi changa kar khat na chuan thir shui le khadanga ron thleng le nol maya tun chum chu tonia nu ta tur ni ve thunga ain ziadanin an me sezon lai pani te hne na chang bok khan ania New York a changa ron thon nin alang bok ani chutia ama tonia emo police te monilova tonia nu ber kheran ron thon dana chuan nu chui tu te chuan narin hlel na lian takan nei ngala
mấy chế pani te nè trăng ron kal chu ni an ring lo ngal bur mai ani ti chuan thileng kim ti chian tumin New York an thopui te chu an khua tranga ron thon chuan ni chem ti fin fia turin an vati ngala chu ti an chui zui chuan New York atanga thon chualo nio zong lova Rhode Island atanga ron thon nin a thon tu po ama Tony Costa bok chu ni tian mu chuak le ta ani chu tia an rin helanga thila thlen dik chho ta ga chuan nu chui du te po chu an phur ve ta hlea an na po tluang chho viawa evidence mu chuala ma po man son bel zel bok ani Tony chu British kar chu lo le tak tak ani chuan tuna khoi ange om tian an zota ani chuan Burlington khopia nu chian ni na soya chu vel nu chui du te chu motor nu chian mun nia soya chuan an vakal ngala a soyang ein a kar soi chu an va muta ani nu chui du te chuan motor chu an ending ngala Rhode Island registration plate chu Halloween thlondai mai hi lo nia chu ta ngun taka an en chuan British car ni tian mu chuak zui tatlat mai ti chuan chu car chung chu luk takin an ending le ngala thil poimo tak takan mu belle tanual maya motor steering ate passenger seat belt ate le kong khara te baka anung thutna te chuan thisen ningei tur hian va mu chuak rup maya amai ro chu heti lai hian DNA technology te lo om lo wangin ari hlelom hle mai ti bak chu ti thei vak ala om chuang lo ani chumi nu chuan chu khwa to nia thlen na hotel pindan chu an endig velia chu da po chuan evidence poimo tak tak ni thei tur chu an mule nual tho mai chu pindana chuan meiche jacket pani hi aloma chu da chuan samzai buang lampang thi sen kai nuai hi engemaw zatan mu boka a seidana tangin ama tonia samzai chu ni theilo tia chiang sia arin hlelom dana thua thum viau to ni amai ro chu soile soinu heti hun lai hian DNA evidence te manala ni tlat lo wangin an mizon lai te chu an ruang talan mu phot lo chuan chungan samzai chhar te chu man tang kai tak tak theila ni lova chu ti rol chuan Tony Costa chuan misual zon lai chu ningein an ngai nget burto ani chu tianga thilan shet bel zelai chuan an khonula pakhat nena tangin thubeng verde mayan shet bel le zuya nu chui tu te hian Tony chuan a ganza huana le abulvel ram noya chuan meise tleiro le han rui pui mai thei tur chi nula changneng te ho a shwai fo tian lo shetoa chunu po chuan chulai hmuna Tony na shwai chuma a thil ton rap thak tak soi tur nei hi lo nia a soi dan chuan Tony chuan a huana chuan a shwaya abulram ngo thal ka vel mai chak ni in soin thal le thal fanga keng nual ani ti chuan agan zamun chun ti fai thuak nuwa aram noi lam pana kal chu arotta ma se chunu chuan khwa voema wangin aram noi lama chuna kal ve peilo thule motor lo nga mai du zok thu a shila chutia an motor din na lampana kallai chuan anung zang hi ron rideu dop ni mai hian a shia a han en nak chuan Tony chuan a thal ken chuan ron kap hi lo nia a korlum hak cha tak chuan lo dana wangin a hliam na lo hlau zok ani chunu chuan ti palni tura lo ngai sak dewa wangle ruidu wang tlang wal zui lo ni wang te poniang thu boya po ala zui talem chuang lo ani a sei zel dan chuan a hnuwa po an thian dang te nen agan zamuna chuan an kal le thowa chumi chum chuan Tony chuan a motor thil dana boma pistol lo pai reng maya ma se sei tong khan an tlon em wang te poniang a hun lai khan eng man report lem lova a mai ro chu hetia kidnap mai poni lo Tualthah case ni thei hiala Tony chu rin lela han kai ta ga chuan a thil ton chu a han ngai toiletin sei chuak lo theilova ai ngai vea huai sen takin aron pen chuak ve tarup mai ni chu tenga police te nena ain biak lai reng po chuan Tony chu hlau ti chu mela po chuan alang reng maya ma se chu angai dan sei chuak ko nga in thunun tir tum chuang lo tin an mi bozon lai Patricia le Mary de bo thua po chuan Tony chu mo phur tu ni nge ya hriat thu a sei ve ngal boka tin police te nena thila sei ti chu tu main shelo se du thu sei mol boka eng tin mo Tony na lo hriat vai chuan
mei che chin hriat lova bo le masa ber ani mai thei thu a soi hial ani nu chui tu ten I thu soi kan fin fiat heinan to nia huan le a che vela chuan min hruai ro ti anan ngen poin a hre ngang maya police ho pui ti chu ama to ni chuan a hriat a hlau ngoi mai ani a mai ro chu enga ma chen an thlem ngat nuwa le venim na tha theyang ber pe turanin tiam nuwa aram ti ta shama ti chuan to ni huan tui hnai lo zet le thala alo ka dop to na mun lam pan chuan an thok chuak ta ani a munan va thlen chuan to ni ane na an local to na te chu a tlo pui zela a huan pi amwal ram nuai lam panan kal lai chuan state trooper tom ganaria chuan thilenga madang lam deuh taka ton don truma a taksa ron thok thin engama saifia thiam chi si lo hi ron thok le thin tien sha thiama chulai ram nuai a ma an la zon lo lama chuan engama mu chuan nei don ti in rin na lian tak anei lok to ani ha mai ro chu ru asu na sata wangin a vot ema ram noi han chet na chi zia zang ani tak lo wangin khonom deuh hun nga le zok thain an hria chu ta le chu tia kho chung pana police motoran chuan lai chuan chunu chuan thubeng ver deuh danga sei chuak le tarup mai ani chuan toni nu pui hlui evis costainen po in thian nai takan ni thu te evis chuan anin nei lai po in maksak takin toni chu che thin tilo sei chu to dan te nu chui tu de chu a han ril chonga chunu sei dan chuan vai khat chu nu panun mang tura in thi tham lain a pasal toni chuan dam lo ti mut nan an man thin chemical chi khat chloral hydrate an ti chu tam tham taka e tira alo thilo chau toni ome chumi nu po chuan an mut don lai ve thungin polythene bagin alu chu khu saka chumi tum po chuan a thilek lek ni in a soyani chung a thil soile an mi ve pa mi zian lo zir chian to na chu ain mil chho thlap maya man thuai vel shep te po an chak zek toni tonia huana kalan tuma changa nilina march nili kumsangka zakwa somur pakwa chuan khom dan te po alo zia ta viawa ti chuan a ma an lo la zon lo na lai chu mei chen toni ne nan local to na nia soilam pan chuan nu chui tu mi nga mo za chu tlom ngai an ma ni ron pui tur thok chuak tenen an vakal le ta chung mi te zinga pakhat chuan awi pafing chuan vor kuki an ti chu a hruai tel boka thilrin le loma om phot chuan a nim chuak nge yang tin a nei tu pa chu a kon fi khop mai ma se ram noin wa thlen chuan chu ti takin an ui chuan thane mangai ve ta vak lo ani mel thingkung kara chuan tlan kualin zun khum mai ka nei palange ti niom tak hian a bop le lam khain a zung kwal ta vel mai maya nu chui tu te chu an tui lo man khop mai a mai ro chu hun enga ma chen chu tia ron kai lo zeta chet nuwa chuan chui chuan mun pakhata khuar lai big deuh lo om chu a bir tangat ngat maya chu vele nu chui tu te chuan I hile tin anan en zui ve ngala mei che bek uk lampang hlum kai nuai mai hi an khai chuak ta hlol mai chu bek chunga chuan Patricia Walsh driving license te Rhode Island zirlai pakhat student ID card baka Providence Teachers Union membership card tiang rengte alom nual maya anthil mu chua chu alomum viawa chu ti rol chuan chutia an mizon pakhat zok bek le phum ni ngei turan hai chua chu aeng zonga thil thira har ta chal maya an mani mu le be sena a chau ta roi mai tin a chen chuan chulai mun nai vaya chuan an ruang po hai chua mai tura o man be se ru chum to a ti chuan enga ma chen film khur takan dap kwal le nu chuan me che bek dang pakhat hian hai chuak le ta hlol mai a chunga chuan Mary ID card alai in potler le a birth certificate te aloma tin bastlan dan in zian le Providence Core Library pakhat membership card te alom bok ani tin emergency biak tur anu phone number baka until chui lai ta na poimo tak hotel an book na receipt alom tel boka chuta chang chuan an bo ma zir top ni le in rin ni tan hotel room an hau tia hriat the ani ti chuan chumini ta na an na tho chuan hlo tling thokhat ni in ngai chungin le atu ka chulai ram chu dap chhun zom turin an hosan le ri ta phot ani
ti chuan atuk march ninga chuan base na sang tak nen an thok chuak thale ta chanin semin mi bo zong tu te chu anin zar phara an chele ta mup mai chutia thil poi mo zong an ve so lai chuan state trooper tum ganria chuan zon tur huam chunga thingkung zar pakhat chu bal tia hmua atlia dan la chu thli chem tlemani lovin engamo thil rit tak han khaya adol lo wanga bal ta hi anga tibera chuta chik zoka han enin chu thingzar tleka chuan shui shwal bung to lawin thlung hi mule ta zelmaya chu shui mu che chuan ganria chuan thil hriat chuan nei ngal zok mai toni hotel room almai ra chunga an shui munen khan in ang hleina sia har zok ang mai hian chu thingkung bula chuan ading taran mai le ti chuan uluk takin chu thingbul chu azuena plastic damdoi bur le dar thlang terote te hilom chau maya an en chik le deuh chuan thil tle set hi mulea a han chara an en chian nak chuan mei chebeng be alo nereng mai chik zoka bul le chu han en chuan lai tharang riau hian a hrele ta zela chu vele arwala kal ve thien te chu au khomin swaduron keng turin atia ti chuan chulai mun chu film khur takin a han lai ta thuglo te hai chau tia damdoi burbok chu zu hai chuak le nual maya a hnu dewa damdoi lam man ruwa engemon mu bel zui bok ani chulai chuan an bur le ngara tongpong hai buan chi nilova man mo vio po chu lem lo chuai chuan engemon hai chuak ani po evidence ti chiat lo dan zon chu poimo berzoka an film khur ema wang chuan fit thum veran lai nuwa swa dur chu dain kudlongin an hai ta hial ani ti chuan le chutia dim taka an swa dur an chelek kara chuan an mu shem an zon ber ni boxi mishing ruang nge mai chu an hai chuak ta nol maya a mai ro chu ruang chu ni nain atlem khop mai alu chau hi plastic bag a hian alo in tuama chedeu to ma se ngun taka nen chuan a mera lo la hriat thei dewa Mary Anway soki ruang nge ni ti an hre thei ta ani atak sabung sang dang te chuan an zong le ngala rei po zon ngai lovin abul hlawak lawa chuan thil rim chezet thian hrezuya chulai chuan thlan phuwa chop deuh hi lomin Mary tak sabung sang dang te chu an va mu bel le ta ani tin chulai hmuna chuan a thian nu petishe ruang po a kong bora zai bun mok hian alom boka chu mai ala ni lo cheu anni pani bo ma thla som vela bo ta Sydney monzon ni ruang po chulai thlan tri biom taka chuan an va hai chuak tel bok ani an ruang char chan chin mi puin an hrezet chu a khono tin an phili hi ni ringot maya a shama sa piang chu enga modi tak hian an thawa man hloma thingtlang kholian vaklo churo te anga chu tiang thil an tong chu oi harsan ti hial zoka a hria piang chu an khur zoi hi ni top mai ani chu tia mi pathum ruang thlan pakhata an mu ta ka chuan mi sang chet na niang han ti chi ni to lo shima chu wang chuan thil thlen dan zong chuan Tony Costa chu a kok de ngal chunin no chuidre chuan an hria fin fiana fia fai fek fok le nei chielo ma se Tony chu Tualthah thu boi pathum or tirin an man ta top mai ani Ruang digna result ron chuan an zona tam takaron chan fia baka thil thlen dan rap thlak zia poron ti chiang le zualta Tualthah te chu rap thlaketin nilovin thu khat alania tin ruang chandar then khati chu man chuan ni lo nana mun sang the daran du wang te mo chandang wange mo ni tlang pui boka amai ro chu hengan ruang mu chua tak te chu mun khata phum le tho turania thataka phum ve mai o mani lain chuti tak mai ruang han chandar chu mirap thlak top tan lo chuan han ti chi hi ni lo reng maya chuta ram noi an mu chua tir te kha chuan chuti takin an mel po chiang lova ma se en dik tur an ti fai nuwa an mel an en chiang chia mai chu an thi do na hlo thon na to pan to te chu an mela chuan hai rual ani lova nu chui tu se hel tak te po an trim sung the ani an tak samun chen kha chuan se na nu ma ni om tak
tak te nuala tin an vun mun engama za chu ram savun soi sakang deuh hian misual chuan li bok ni in alanga ram savun lian no puar tui chilem em tonia ti ani arinom zual hle ani tin misual chuan an ko chung then khat chu phor ti mu chuani boka toni costa chuan ram sathi to ruang an dam layang taka no puar thinang khan a mishing thate ruang chu da thataril ruk te po ang rum maya ma se mishing chu ram sang ngotan ni lo wangin a pam chulta te po ani mel viau bok ani nu chui tu ten a poi khoina mun sang an kal kwal pui lai te po chuan a mela in chir nai mo shom ti nai mo po pakhat ma mu tur hom lova shom ti nekin mi pui le chanchin bulamin an bor lai te chu nuama ti zo ke mo ti mai turani chu ti chung chuan poi khoi tu ni lo thu soin ala chang ve fana ma se ukil te ve thung chuan a filim tiang zonga chan lalovin adam doi ti na satlu tu ka wangin ril ru buai ni tin chanan khodai maya ama thona dam doi dor nge polo rok to dan te soi chuakin a nge ni ti chu in tlo khalnan manan tum deuh ni na langa pol le pol pon ti mu ka turu hlei thei chialo ani ko dro rel na ran kal pui tak tak chuan toni ukil te chuan an tran mun po ti chiang chhovin arui buai wang le aril rukim lo wangin chung poi khoine te chu ti ni tin shemna ne bzok mu thei dan an ngai tu ngala miril rutlem sa le boine nei sa in dam doi le rui hlo dang rui to chuan chele thashiat nan hlo vek thea chu wang chau chuan toni po hian chung thil chu ti ni an hriat thuan soya ru fi ma ti ni mio lo wangin a chunga zangai nalan tira phu tin korta chuan zangai nan dil sak mol mayani amai ro chu prosecutor lam chuan rui hlo ti te ka rui lu tuk ti mai te chu chuan lamatling lo an ti ve tlat thunga alo rui ni point aswa swal rong bol man ro pakhat ve mai ani an ti ni ber mitam tak chuan point khoidonin ril ru fim takati ai chuan hanin rui masak photte an chinga chu tenga chuan an rui wang poi khoini tolovin an poi khoina tur hoi sena petua tan an rui zokani an tia chu tiang che chuan toni po hi rui wang poi khoini lovin a poi khoi chak na ril ru ti puitlin nan rui hlo Hmang zok nin an ngai ani heti anin khin mup lai hian a chung thuan khelmek to ni chu a thungoi run maya thla phana le ril ru boina ne yang poin alang lo a kha tokin engenga mo hi ziak le zau thina chumi ti lova chuan a kul rui reng mai ni a mai ro chu te hun enga ma chen in lo kul taka thut nu chuan to ni chuan thu soina hun ron dil tamau maya eng wang chu tiang chu dil nge niang ti le haukil te poining tin ngen phalzok tia ngai dan siam thiam harang reng hle pakhat na chuan ama tongka nge tangin jury ten hria se eng tine motak an ril ru ne sak thein ring ani thea apani na chuan amizia midang chunga thu nei chak tharum le rum lo po midang thunun reng tummi ni awangin korta nge po chuan achang tu pa ni chak hlia ni thei boka tin aril ru ama chen dalin awangin a ai o thu soi tur chuan ama bakrin zo nei lova ama chuin da bon ber ti na ni thei bokang chuta do sana changa thu han soi tak chu a thiam po lo thiam vei phian maya chalai pun khom na vela tu soi tur po ye om lo deuh mai hian rui hlo na tho rap thak ziale mi ti chiat thei ziate le mishing ru ti buai thei ziate chu pom om le ngai nom zetin a soi ta dup maya jury teril ru po ne viau nin alanga alo laina tom hle maya rui hlo chuan alo ti che chiang em ani hi ti ngai danan nei mai te po prosecutor lam chuan an hlau ta hle ani ma se a thu soi ngun taka lo ngai thlareng tu nu chui du de zingami lieutenant kelena chu public prosecutor bengbula chuan ron kun niamin khati kha chuan he pa hi a ti fin fia har to khopang aron ti sapa a thu soi thiam dan le a thluak that zirang chuan a mol lo top ti chiang viau renga defense ukil lamin an din mun vor sang thei turan ngai jury teril ru ne an tum na chu an mani ti chatu le an tran mun ti phet tu thatak ani ta hlau zok ani ti chuan prosecutor lamrin ang ngein
jury te chuan ril ru buai ni lo tin kum sanga zakwa somsari mei thla khan Tony Costa chu thiam lo an chan tir ta dam chung tang turin thutluk nan siam tabok ani Costa hi zela lai hian resurrection ti a minga vua lekha pakhata ziaka ati chuak talo thung chu lekha bua chuan Patricia le Mary te thi dan dik tak chu aziak langa papakhat Carla ti ming lema pek le chung me che pani te nen chuan rui hlo chini LSD le dilodit an ti chu an khoi hova chu ti lai chuan a thian pa Carla ti chuan me che pakhat chu kap tamai nin aziak ani Mary zok chu thilok lo wang le dam chok zo dona shet lo wangin chemtein a nuka cha sakta chaunin a in soya an pani chuan an ruang chuan phum dun ta niin a soi ruang chardang pani Sydney le Perry te po kha tha ni lovin drug overdose wanga thinin aziaka an taksa chandar ni dan le the thangani dan te chu a nu fe a shevele chaunin aziak bok ani amai ro chu chung chu fin fian eng maom lo wangin au kilte ngei poin kordan thlen sakta chuang lova tina chen pa Carla ti po chu an sha chuak zo chuang lova chen kha chuan a je thalo lam thunun tu a mai le lam ani na pakhat zok a soina ni an ring ani Tony Costa hi rei po tan main meni sompani kum sangka zakwa somsari pali khan Walpole Correctional Institution a pindana angonga shuin vetin muania angong in velo na lam shui zen mor chu in chunga in thlungin shui chu maral hlea again le silo boka anwa mu hian alo thito ani athi chani hriat thiam harviau mai Geronimo investigator de chuya da dai teang ole khati zong kha tunchum Geronimo crime kan ti chho thei te chu alo ni le ta in zawain tuk chuan nuam choi tui mut tui mang tha le vek kule